ole masa in thlir tu te kalolom le vek chuwa tu tuma chuanin hei video kan la hmu ngai lo lampang kan thlir vele lok dor ani tu tuma hianin Mizo Nula Zaithiam tak mai zai kan shout out dona a hmu nom dona Zaithiam dona ni ti kha a chiang sa reng dona ni heng pawni se toy te ka ngai thlatwa a Zaithiam khop maya chuan hei hi a kan soi le lok du chu mo antina heta ha chan pui ngai te tan chan pui na sum tan te pawh ning chu khatiang tan khanin hetiang ang zai video toy te ang hi kan riak thei ani poisa tlem te choi khanin kan riak thei ri ti lai te kha kan zeptel lok ani a ing pawh ni se tu tuma zai tu ri hi jessica lel muan pui ani a hei hi a Zaithiam khop maya miron thona kan thlir ho dor ani kan shout out le dor ani ing pawh ni se Mizo hmeichhia Zaithiam sang kan nei to te pawh tam tak an awm mek a tam tak chhuakthar tur te pawh hei an lo awm zel dor ani ti kha a chiang in ka hring pawh ni se kan ngai thla sakang min ti valung mol te khan i thin lung lei ril lan she thiam lo chai tu leng dang te pia tu di lan chin zong che khan i thin lung lei ril lan thlem mi lai chu ke ma pona ka tu ve em tu na azai kan ena khanin o khan na lang reng fu mai mo an lang reng phian ani hla sak de o kha a in mil hle mai ya kalo tia rinai de in Zaithiam tlat maya ing pawni se hei Mizo idol ta kan ma chhona heng ate hianin tel kha asual viewari nom lo ani Zaithiam reu tlat maya kawai khat ngai thla na ri ya ing pawni se khalai azai toy te lai kha kan ngai thano le lokang thiam reu tlat min ti valung mol te khan i thin lung lei ril lan she thiam lo chai tu leng dang te pia tu di lan chin zong che khan nal đâu top ka lai kha tu na a voice a khanin hei HOM kan hria ho ma hla hi aron sa chho ta sela a on ne nei mil don hle ka hria khatiang lampang mo HOM hla lampang o mil tur kha anei deuhin ka hria ne a Zaithiam ro khop maya ma huna eng ti lo the ni lo ne Mizo idol ata hianin ngai aron try top sela chu a thleng sang pol tak chu ni ngei po ka ringa ne kan en le zelang mi lai chu ke ma pona ka tu ve em awang hianin ka try chinanga chutin guitar po ka la per thiam lawa ka zir na hi la rei lova ma se ka thiam angin ka lo peranga sak ka lo tum ve nga mi lo ngai thak sak to nia kan tak sa moi the kan melan dan zong po kan sile fen zong te hia rol zong a khum the ma se hi shiala chung ril ma clear chin tu khan inon na ang ai hlot lai ber thin lung a clear zok chine Don mong em ni tlei tir biang no Don ti say turan kalau ton che Nang ang e masak mel trahe Tong le hian ka in ring lo Zaithiam danin ang ro wa hianin abik takin hei tun lai tle ro chhuakthar kan tiang chi ate pawh niang chu khatiang a pok khanin mi pa ai chuan hmeichhe Zaithiam hian
mo chan san ni thazok in ka hria ni tuna pokha ani ya nga o te kha na riau nei lung len thlang na riau nei thlata ni o hei tam tak chu ni a Zaithiam tak tak amaro chu an voice ina zun nei me lo te hi tam tak an om ve a then khate ro chu o phone po nei viau lo amaro chu an voice an ori chuak ina bin nei a riau ang chi hin om ve tat me ni khatiang zingami kha ni chiang ani ti hi chu a chiang rang mai nei rin ai ma huna eng tlat mai kan ngai tha zerang chung chor hlapui ming chal mewa ren nom reng tura in tiam kha khoyan nge mo tuan tak le poleng thlang tlang lo ni chia tiêm thua sẽ tu chor thapui a em rồi bia lấy môi trái thar belly ni liam ta mo lối nu la min tiêm giống te khổ don kile ro der thiam mi u Zaithiam hle mai a green ai le na Zaithiam da email kalangai thami lo wa hemi a video ka ti so ma mo ka riak ma hin kalangai thami lo rin ai a Zaithiam tlat mai ma huna eng do ni ti lang reng mai mi zawai dora te han tel sela chu rei lo te alar ngal po ka ringa chan san nei tha khop maya amaro chu tun la ya he ri the thil lampang ate ponia he te an si in nam noi in sum zo ta lo tam takhen om thrin ani khatiang si khani lo turin tu sana kanil hlan hala ni tu lai khami a top lai te mo pusi van sang hla aron cover lai te kha kan ngai thanon liang a fu lo ngai khak pot sa kom hle mai kan en liang poleng thlang tlang lo ni ngora lak la bul lo ba chung chor hlapui ming chal mewa ren nom reng tura in tiam kha khoyan nge mo tuan tak le poleng thlang tlang lo ni chia nal reu top itiam thua sẽ tu chor thapui a em rồi bia lấy môi trái thar belly ni liam ta mo lối nu la min tiam giống te khổ don kile ro der thiam mi u ang po ni sela Zaithiam in ti ve ngai po ka ring zu ti rolin kan la she lar lo kan la hriat lar lo mo Mizo mi pa Mizo Nula tam taka te po hianin Zaithiam tak tak he talen nei tha tak tak he nga wa za thi an la om ani an la om don sawani ti alang chiang ka hriani tu ra kan ngai tha ka te khanin Zaithiam khop maya heta channel YouTube channel lampang kha chu an la nei view lawin ka hri a nakina alar chho zel phei chu ni a pui chho do na ne khating anga zun nei takaron Zaithiam mo khatiang lanal takaron cover thiam an mari identity lang chuak kan ti don nge heting ang chi aron Zaithiam ang chi hi mo identity ran ron nei thlak ang chi hi an tam lo ti hi kan hriat nu ni chuwang chuanin common lo khop mai mi ina an sak to po ni se anon saka an ma ni taka mo lunglen thak boxi zu nei boxi a ron sa chuak thei zinga khanin tel nge don pun ka hriani chuan Zaithiam trak khop maya chuan sina kan tiang khanin hetiang video lampang mo zai te po yang shout out kan tiang chi te poisa tlem te choi khanin
kan ti thei reng dor ani ti ha kan soi le kha heta mi har sa jok te tan pon mo kan lo luang chok ve le zel dor ani ti lai te kha kan zep te le lokani Zaithiam khop mai poni second tu to le photang